Ole kan lo lang le ta hei valal sai lawa akara ron keng le a khi arang lai ho khi kanan hlia khu dona kanan chei le dona keini a chuan hei rang khi tiang ang khi chei hlia khu nan hian a tha em em a hei heti hian kanan duang a chan chu rong te han kap don ta ula in seng theuh dona chu tiang a ti ai chuanin hetiang a nalh deuh a han chei hnan mai hi a lo rem changin a lo ol sam em em a chuanin a nalh em em bawk a tihian a in kawm pah zel bawk a hetlamah design na lamah hian design mop mop a tiang khanin hun hi kan hmang mop mop mai thin ani tichuan sailo pawh mani a khana scooty te kan an chei saka ani pawh a zawng chhang viauin kan hria hei tihian a motor te hnunglam khuar a awm a hnunglamah pawh khian chung te chu khitiang khian kan an hliah khuh saka fate tih te kan an dah saka khi design saka kan designer zowan hei sailo pawh uluk khawp mai a kan thlang rei a kan design rei nghial bawk a a duh uluk em em a thil hi kom pawh nuam na ro ti pawh thiam kan hlim dar dar khawp mai a rawn len chhung hianin darkar darkar nga vel chu awm ve ngai thin a car a tam dan a zir hian design chhung hi hau tak ve thin em em ani hi a rang hliah tur hlir hian design hi ngai bawk sia tihian kan nau te hian kan han print chhuah hnuah hian an han bel zela uluk takin hian he tlama tang hian hei kan en dik bawk a customer dang ten rawn lut chhuak ve zel bawk a chang hi chuan kan buai thei ve khawp mai uluk hi ngai mai thin sia tite lek hian kan an chei saka ti hian car hmel hmang lan dan kha a ti dang lam ve hawk zel mai ni kan thil chei a hian chu chu that em em na ni pakhat a car chei ngai na te bike two wheeler engkim chei ngai na tan kha chuan mi rawn pan ula kan lo design in kan lo hindu angin kan lo chhuah sak zel dawn cheu ni kan theih tawp tak meuh meuh hi kan rawn chhuah sak ve thin ania hei isa inkhawm bang te pawh rawn kawi zawk a tihian a cutting te pawh hi uluk ngai khawp mai a a cut te hi a kawih sawi a engemaw a nalh loh hi chuan lang nalh lo hma ve khawp mai a chu wangin kan nau te hian an uluk nasa thin khawp mai a cutting ringawt pawh hi hei a lan dan hi a nalh ta riau ani sports car ang deuh khanin a lang chhota a hei tihian hei te lek hian kan an khuh sak ta vek a bang vel rang kha chuan a hnunglam te pawh hei tihian hnunglam a khuar te pawh kha lo lang ta lo a lang tawh lo ta a tihian kan hliah khuh vek a heng a cheina hian a khuar zual pui kha puti kan tat a chumi zawh kan nawt mam leh vek a chumi zawh chuan kan chei hnan leh ta hei tiang kan zawa sailo pawh a inkhalh chhuak dawn ta ni kan lawm thin khawp mai chuan hei hetlamah hian electric semna bungrua hei hi electric bungrua semna ani a an heng te pawh hian mahni dawr hming vekin tihian an rawn chei tir a
advertisement hlawm khan ni ngal ringot mai ni ti hian a that em na chan chu an tlan na pianga khan min han hmu vek to mai dona khi ti khian GR electrical store mo an ni hi electric lam distributor an ni a bungrua an sem chuak thina ti khian chungte pawh chu an dawr hmingin ti hian an chei vek ani khi body lampang khi thenkhat phei chu an phone number te pawh kan dah sak vek thina ti khan an call ngal mai thei dawna tlanna pianga khan that em na chan chu advertisement lian deuh kha tlan kual khan ni mai dawna chuan hetah hian hei tunlai chun rawn in tih hmuh thar riawa Ather scooty electric scooty hi khitlai lang rula hi khi ti khian hei sun control kan ti deuh ang smoke khianin a dum lang tlang thei si khian kan ti sak thina a nalh em mai ni khi ti khian a lang tlang rul tawh lo ta ma se lang tlang tho si dum riai ang khan a rawn chhuak ta chuan hemi color hi an rawn duh lo tlang puia a hmalam a pawl vu takha chung te chu khi kan a met black ang khan a dum tle ni lo khi tiang khian kan han tuam sak le vek boka an lak chhuah hlim hianin an rawn ti tir nghal zel mai a heng ho te hi that em na chan pakhat chu hei ti hian smoke khimi a dum ang chi khan lang tlang thei tho si in kan han tih sak a khi an fit mek a chuan hetlamah hian design eng emaw an kalpui mek sailo ata kha ni a khi a tiran design deuh hlek kha nia motor khama se design hi an an thlak kual zela an alh ber tur ang kha a tawpah hian a rawn chhuak leh ta thina hetah hian Venice hi nula ta ni a hei hi tlemin a pangpar lam zia deuh hlekin hnuai lam khi kan an chei saka hei pawh hi rang na sa tawh khawp mai a rang hleh khuh nan hianin khi ti khian kan tuam sak veka chuan hei Ather scooty pawh kha kan lo zo ta a hei a lan dan khi tlai original sticker te khi kan kat chhuah sak leh veka kan tuam sak tawh hnu a khan heng te pawh hei nalh khawp mai hei hi chu rawn in tih hmuh ru nalh tak ani khi dum ni si khianin a lang tlang tho si a mawi em mai ni hei pawl vu takha kan rep hnan ta vek mai ni ti khian chuan hei Venice pawh kha nula ta kha kan lo zo chho leh tawh ta a ma hming te a chuang kai a rawng langsar vet vut ni si lo in khi tiang khian zia engemaw riai kan an tih sak ka rang ho kha ti khian hliah khuh leh vek boka chuan Venice tih te pawh hi kan bel kai sak leh vek boka ti khian maw nalh dangdai leh riau ani heng te pawh hi video hi a rawn in kal thel deuh hlek mai thei a min lo hre thiam hram dawn nia hei tian kan rawn video zuai nga kan rawn la kual zuai dawn e lo en kual zel ula heta tang hian duh dan idea nei chuan tikhan idea kha lo piang chhuak ve zung dawn ni chuan hei sun control khawih mek boka kan nula hian sun control te pawh kha kan ti tlawm kan tih tawh kha khi sun control vek tur khi ho pawh khi nia heng ho car hei hetiang car ho chi ah hianin khatiang a tha chi ho kha sang hnih zangain kan bel sak ania marawh chu hei sumo tih te kawngkhar tam deuh ho hi chu sang hnih zanga hian a cover phak chi lo a chuan hei sumo hi a full in kan bel vek dawn boka sticker hi kan siam chhuah vek awang hian sumo sticker hi an rawn duh em a sumo ho hi chuan an rawn tih hmuh viau tawh ni min lo la hrelo te pawn la awm a sumo ho kha mi rawn pan ru vai ho zawrh hi an rawn duh tawh lova mi rawn hre chiang ho hi chuanin keimah ni print vek hin duh a
a chan chu kan print hi dak nal em a vai ho khut lampang go ti silchar karingans ti vela zuar vai ho hetiang sumustikar zuar ho po hian keimani hen ron order na satoni o that zia hria in chu chu min lo hriat sak ula sumustikar heta hian bel tur ani a khi mawi ni o karon la hnai deuh nge hei nalh tak ani a duh kha chu ron kal ula hei kan lo bel sak vek ang cheu khi color te khi han en chiang ula mawi tak ani sumo nei ho kha lo in hrilh pung ula kan video te hi lo in share chum chum te u in bel dawn ro ro chuan hei hi car hi west phai leng atangin an rawn kal wang wanga heng te pawh hi a rang hliah khuh tur tho ania a bang vel khi a ranga chu a hliah khuh nan mi rawn pan wang wanga chuan hetlai a hnung te pawh hi a ke a an sut na khian chu kan an note mama thei patawpin kan an chul mam hnuah hei ti hian matte black in kan han bel saka chuan a bang rang lai ho hliah khuh tur khan kha design kha rawn kal leh dawn ani tah hian Avenis scooty ami tur tho design kal mek kan print mek boka khatiang khan na hrang hi hei ti hian ripar par mai ni chuan hei hi Ather scooty hi i cheile tur ani a hnung khi smoke khan ron in tih hmuh riawa mi china kha dum kan tih khamo chuan hetlai ve thung ani ve thung kha chu a varin kan ti dawn ani chuan hei car pawh kha west phai leng atanga mi rawn pan wang pawh kha kan an bel sak leh ta a hi ani chu hring lampangin kan an tih chhuah saka a nei tu pa pawh lung awi khawp mai hei chu nuam ani chuan hei hi smoke in khi kan nu lai nan bel sakanga khitlai hi langtlang rul lo tur khianin a dum ni si langtlang tho si khana ron chuak tawh dawna tiang nei ho Ather scooty tiang nei ho tang chuan pan thei reng kan ni a ti hian a chhawkin pakhat kha alo ni nom viau pal takin a chhawkin kan rawn ti lang zung anga ti khian a in dawt dan tur khian bel chho mek a an rem vel anga ti hian rem dik hnuah khian an zut anga chuan a hit ro leh vek anga ti khan that takin lo in char ban thlap tawh mai dawn ani ti hian thenin car an khawih a thenin scooty an khawih a ti khan hrang ka in semsom ve zela hei a lan dan original ania hei hi khi ti khian a fim lang rul mai a khi an rawn hliah khuh mawi chho ta riau mai ni nei tu te hian maw hei hi varin kan ti dawn kan tih kha chuan hei hi car pawh kan lo zo ta a hei hi a lan dan ani a ti khian a bangah khian rang phei hi a awm a chung zawng chu kan hliah khuh phei ta vek mai ni hei ti hian mawi khawp mai hei pawh hi design hi chu in duh duh in thlang thei nia khi mawi ka ti lo ve in lo ti nih pawn mawi in tih ang zawk ang chi pawh khan kan tih chhuah sak vek thei tho cheu nia nung te pawh hei rang chin te an sut ke lai vel te khi ti khian an hliah khuh ta vek a rawng kap dawn se an seng nasa dawn a maw chu wangin hetiang a rawn tih zeuh mai te hi tha ni a lan na tlang hrang atang hian kan han la kual ve nge chuan heng ho hi sana tur ania a poxy ho ang chi khatiang ang ti ho khan an rawn order ania hei chi hrang Arsenal logo ang chi te hei sana an la siam vek dawna khatiang ho hrang kha kan ti vek thei a restaurant nei ho tan phei chuan an banga bel tur customize vek thei khatiang kha kan ti vek thei ni aw khi ti khian a lo bel zo khi lan dan khin hmu thiam em mawi tak ani
chuan heta Venice mi china kan print rang rei a ho kha kan han bel zo le hlom ta a hei thiang kan ron la kual le ta a avar le duma trial zebra trial dan ang deuh dangdai le khop mai heng te pawh hi maw hei duh dan hi a in ang lova mawi tih zawng te in ang lova a neitu ten ei chu an duh thlan na nia duh thlan na sang tak mani duh duh kha tih mai tur ani midang mawi tih kan zawn chuanin kan buai mai mai mani na mawi kan tih hi tih bor mai tur chu chu tha ber mai hei pawh hi a rawng hi a chul tawh a a rang na sa a chung zawng zawng chu ti hian kan han hliah khuh leh ta vek ani scooty hetiang ho hi hetiang a full hian sanga zanga in kan khawih sanga zanga in tiang graphic hian tiang design awm ang hian kan khawih a mahse rawng pangai design duh kher lo tan chuan a tlawmin kan khawih leh hei ai tlawm deuhin tih kha ei mi china Ather scooty te kha kan zo ta a lan dan kan rawn ti lang zawk chuan hei hi gold color khian king ho 650 te Royal Enfield tih te tanky stripe te khi kan tih sak bawk a chuan tanky hi smoke vek bawk ani a chuan hetlai en talk hi a visor te chauh hi hei mulem hian nei te pawh in a duh a heng te pawh kan han bel sak leh zuai zuai a then chuan heng lek te pawh hin rawn ti ni a dang duh mi lo hetlai lek rawn duh te pawh hi ni a chuan hei hi chetak ania khi a sir khi tluk ran tawh na ania hei hi kan hliah khuh dawn ani black rose maw rose par dum ang chi lang riai ang khanin kan tih sak dawn a tunah hian hei kan design chhuah kha bel mek a khi lang vut si lo nalh si khatiang khan tih chhuah vek theih ani a hei aw lan dan lo en chiang ro le khi a rang zawng zawng a kha ti khian kan hliah khuh sak ta vek a mudguard rang te a bang rang te a bak khi chu ala thar thap vek a khawih ngai lova a rang lai ho te chiah khi kan khawih sak ani hei ti hian mawi khawp mai an rawn la kual zel a nge khi rose dum ho karah a var khian a in highlight zeuh a rose bawr hnih pahnih vel te khi tawk reuh khawp mai hei pawh hi khi tiang khian chei rang ta vek ila chuan a rang dawn lutuk a tawk viau ni hei tah hian bolero camper hi cheitur a bang cheitur ani a nei tupa hian duh sa rawn nei a chumi hmang chuan kan chei sak dawn ani tikhian kan chei hmai kan han hru fai vek a bal bet ho ang chi te kha kan han ti fai hmasa vek bawk a khi tiang ang chi khianin a duh a heng hi internet a hmu ani a motor dang ami hmu ani a chutiang type chuan ani pawh a duh wangin tikhian kan khawih sak leh ta a hei aw lan dan chu hei hi ni ta ni kan zo fel ta a hei hi final video ania bolero camper a vai vai a chei duh lo tan pawh khawih lai emaw han tih zeuh te pawh hian a lang nalh em em mai ni chuan hetah hian alto hi ani pawh khi
original sticker khi khaw duwa ma se alo put rei to wangin an kan khaw na kha arong kha alang chiang bi ka chu a hliah khuh turin chei a duwa nei tu pa hian kan an design sak le a hemi design hi a nei tu pa hian a duh bera Japanese sunrise ten dah tel an duh a khi kan han dah tel sak boka tikhianin print sak le ta a chumi zo chuan an bel hnuah khi uluk tevin an kat saka hei pawh hi tihian kan rawn la kual zelanga lang vut si lo khian a duwa nei tu pa khian khi rang khitlai te pawh khi rang lai hliah khuh tu tur ani khitlai cheina khi rang phei veka thil a tai nin ka hria nei tu pa hian maw thil tai na kha rang phei veka khi mi fender ho a fender bik a kian chung te pawh chu kan an hliah khuh khi tikhian kan hliah khuh ta veka rang kha lang tawh lo hrim hrim ani malamah hian bonnet ah hian stripe kan han dah sak leh bawk a stripe khi a gray leh a dum in pawlin kan dah sak a chuan a hnung lamah hian stripe kan dah leh a khi erawh khi chu design neiin tikhian kan dah sak a chuan hetah te hian cycle khi a fork ah khian heng hi bel a duh a chu kan han bel sak leh anga cycle ah khian khi tikhian kan han dah sak leh bawk a nei tupa te khian a duh ang takin lehlamah 4 lehlamah 0 tikhian maw lan dan chu khi lo ni ta a heng mai te hian a tinalh leh viau zel ani